Kah thiang lo, ziaktu ND Marshall. A hmasain he chanchin hi Pu Zova leh a nau Pu Kima te ram chhuah tuma an thil tawn a ni a, sangkhat zakua sawmkua April thla a Buannel rama an tawn a ni. Buannel hi Mizo history-ah chuan a mikhual lo hle a, ramsa an chikim bakah hmun nuam tak mai a ni a, thalah phei chuan romei chhumin a bawm chiai thin a, Mizo pasal tha leh ramvachal te lung ti lengtu a ni kan ti lo thei lo vang. Mizo pasal tha tam tak Lasi Zawla insawi te pawn he hmun hi an sawi tel deuh zel thin. Pu Zoa hi a boral tawh a, a nau Pu Kima hnenah Buannel rama an unauva an ram chhuah laia a thil tawn a hrilh a. Unauva ram chhuak dun ni mah se a hrang ve ve in sa an chang a. A nau Pu Kima a hrilh dan angin ka rawn sawi mai dawn a ni. Khatia kan inthen hnu khan sazuk hnu thar lam tak mai ka hmu a, a hnua chiar dup mai a, a kianga chhawk hlei kungah ka lawn a, a kak puiah ka thu a, zan dar kua velah sakhi chal a rawn kal dan dan mai a, ka kap nghal a, chiang takin a fuh a, a thi ngeiin ka hria. Chhuk ka tum lai tak chuan sakhi pakhat a rawn kal leh a, ka silai ka sawh leh hnu chuan ka kap leh a, mak ka ti ang reng hle a. A hnu lawkah sazuk ki hreu mawi em em mai hi a rawn kal leh a, ka silai ka sawh zawh hnu chuan ka kap chhunzawm leh chu mihring na tuar rak vak vak ang mai hian ruam thlang lamah a rak thla vak vak ta mai a. Mak ka ti chu ka sakhi kah pawh ngaihtuah pawh ngaihtuah lovin ka thu ngawi reng a, ka hnuai lamah hian mihring ke pen ri thawm ka hre ta a, thingtang ro a rap tliak rap ri ka hriat avangin hnuai lam chu torchlight chuan ka han en a, ka hnuaiah hian hmeichhe lu thur em em mai hian min lo melh chho kur mai a, a hmel a chhia in a dawl dang em em a, chutia ka en reng lai chuan a kut zung chalin chiang em em hian min rawn kawk chho va. Ramvachal inti ve tan pawh a rap awm ve lek lek a ni. A hnu lawkah chuan ka mit chu ai mitthlawn an tih ang hian engmah ka hmu thei ta lo va, a thim chhah mup mai a, ka hnung leh hma lam atang kut zung tanga min rawn khawih zauh zauh tu a awm reng bawk a. Ka mang ang lutuk ka rawn au ta chiam che a nih kha, tiin a nau Puikima chu a hrilh a. A u Pu Zoa boral nu hian an khaw mi tho Pu Enga'n he mi hmunah bawk hian sapelin a ram chhuak a, amah leh amah a inkap hlum nghe nghe a, eng thil chiah nge a tawn ve tih chu hriat a ni ta lo a ni. Tin he Buannel ramah hian pasal tha Pu Thuaman Sazuk pa ki zar mawi em em chunga nula hmel tha tak chuang a lo hmu thawh thin a, mahse ani chuan a kap ngam ve ta lo a ni. Chawi lung leh lam chhip inkara ramhuai kaptu Pu Deng Hmingliana, ziaktu Charlie Shinobi Field. Ama sawi danin ka rawn sawi ve leh mai dawn a ni. Tun hma deuh khan puan ṭhui khawl siamin chawi lung leh lam chhip ka kar tawn a, mahni inven nan lai phir ka keng ṭhin a, ka tlai deuh a, ka khawl siam zo zana ka haw thla chu Chawi lungphul chhaka kawn chhak ta kan tih maiah lamchhip lam ram chin a ni a, chulaiah chuan mi pathum lamchhip lam pana rawn kal hi ka tawk a, nula pakhat leh mipa pahnih an ni a, nula chu hmel tha tak t-shirt sen leh tight fitting nena induang zaih mai a ni a, palian leh thau zawk chuan lukhum hmathlawk sen a khum a, pakhat leh chuan jeans suit nalh tak mai a ha bawk a. Chutia kan intawk chu nula chuan khawiah ngei kal a min han ti a, kei chuan lam chhipah ka han kal a ka ti mai a, tirawh lo kal leh rawh a ti leh a, kei rui phawk tawk chiah ka lo ni ve si, engah nge ka kal leh ngawt ang hei ka haw thla ve chauh alawm ka ti ve tlat a, hetih lai hi chuan mihring emaw ka la ti a, ka la be uang viau mai a ni. Nula chuan chuti a nih leh i mei kha ka lo la kai ve teh ang tiin ka sikret zuk lai chu a rawn ban a, a kut chu a zum nalh kher mai. Mahse, a kut kan hmu chiang chu a letling a ni tih ka hre ta. Ka phu zawk mai a, ka ngaih a tha ta lo a, mihring an ni lo tlatin ka hre ta a ni. Ti rawh kal leh rawh a han ti leh a, ka duh tawh lo ti ringawtin ka chhang a. Hetia kan inchhang lawk deuh hi a mipa pakhat chuan, I tawngki a sang mang e a rawn ti thum dut a. Duh leh a sang ang ka lo ti ve ngat a. Chutah a palian zawk chuan, I duh leh ti sang la min ti khang lang a. Chutiangin min ti suh ka kap nghal thuai mai ang che ka ti ve hmiah mai a. Mihring an ni lova ka hriat avangin kah mai ka duh tak tak tawh a ni. I duh leh mi kap rawh paliana chuan a ti leh a. Chutah kan kap nghal thuai mai chu a de chuai ni berin ka hria. Nula chuan, E e e, a tha dawn lo, hetiang kan duh lo, i kal thuai ang u, a rawn ti hlauh a. An kal ve leh ta mai a. Kei chu ka thu a, sikret dang ka la kai leh a. Chutia an kal chho ta chu ka en reng a, an mau bati ken chu a alh te tial tial a, ka ringhlel ta tulh tulh mai a. Ka han um zui leh ta ngat a, ka um rei tial tial a, ka pha lo telh telh a, ka kirsan leh ta zawk a ni. In ka thlen chuan ka silai atang chuan kartut ruak chu ka han phawrh a, a mak lutuk, silai mu chu ka ipte ah chuan an lo awm raih mai a, ka kap ngei si a, silai mu a ka thun a mu ho chu ka ipte ah chuan a lo awm daih lawi si. A mak ka tiin ka ngaihṭha lo rum rum a, kah thiang lo ka kap a nih ngei hi tiin ka awm nuam lo nasa mai a. Ka ngaihtuahna a kal thui hle mai a, ka thil tawn chu khawmu chawi an tih ang hi a ni thei angem? Kha mite kha lo zui ta ila, Lamchhip ah chuan min kalpui angem? Lamchhip kawnga kal a inhre reng chung hian ram palei lengah min hruai nek mai lo ang maw? tih te thleng chuan ka ngaihtuah a. Tun thleng hian ka kal leh thin chang pawn hmuh leh inring hian ka mit ka len ruai thin. Mahse tun thleng hian ka la hmu leh lo a ni, tiin Pu Deng Hmingliana chuan a sawi. Tun hma chuan helai kawng hi a tha lo em em a, black top loh, boulder pawh phah lo a ni a. Helai ram velah hian sawi tur ting chuan thil an lo hmu zauh zauh tawh thin a. Tlangval pakhat pawn Nula leh tlangval pakhat lukhum parh khum ve ve, ha kuh em em mai, mitmeng fim kak mai a lo hmu tawh a. Ani phei hi chuan a hlau lutuk a, rei tak a dam lo hial a ni. Nula pakhat feh haw tlai pawhin chawlh hmuna a chawl tur han innghat mai tur chuan chhak lam thingkung kak puia nula sam sei deuh hmel paw phat mai lo thu a hmu thut mai a. A lo la hui zui a ni awm e. A hlau lutuk chuan a em pawh a tlansan daih a, chutah palian tak mai amah tawk zawnga lo kal khat phei hmuk mai chu a hmu leh thut a, mak tak maiin chu pa chu a su tlang hmiah mai a nih chu. Ka sut tlang lai chu a thim mup a, a thang hum hum bawk a ti. Mak ve tak chu a ni. Mikhual danglam. Kum sangha chakua 68 kum lai hawl vel khan Pu Lianhrang inah chuan tlangval pakhat thawngpai lek lek hi a rawn thleng lut hlawl mai a. Khawthlang lam pan tur a nih thu leh zan khat chauh riak tur a nih thu sawiin Pu Hrang inah chuan thlen a dil a. Mahse rambuai vang lai a nih avangin vai sipai an hlauhawm em em a, Pu Hranga chuan a rem ti chiah lo va. Mahse, mnf rammu a nih loh thu leh khualpang zin satliah mai a nih thu a sawi tlat avangin Pu Hranga pawh chuan zan khat na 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 chu tiin a rem ti ta a. A hmel leh inthuam danah hnam sipai nia han rinhlelh mai tur awm mi nia a lan vak lo vang chuan Pu Hranga pawh chuan a rem ti ta a. Ngaihngam takin zanriah chu an kil dun ta a ni. A tuk khua lo var chuan an mikhualpa chu a haw mai dawn emaw an tih laiin a leng bo ta daih mai a. Pu Hranga ngaih chu a tha lo ru hle a. Vai sipai an lo kal thut chuan an chhungkaw tana pawi theih zia a hre reng a. Amah ngei pawhin vai sipai nun rawng tak tak te kut a tuar thei a ni tih a hai hauh lo. Pu Hranga chu tapchhak zawlah thuin a inngaihtuah buai hle a, an mikhualpa lah chu a reh vang vang mai bawk si. Pu Hranga chu a tho hluai a, an mikhualpa ruksai chu enfiah a rilruk ta a. Tichuan an mikhualpa ruksai puar nawlh nawlh bang kila a dah chu an mikhualpa a lo haw thut ang tih hlau tak chungin a han hawng ru ta de de a. A rin loh daihin an mikhualpa Ruksaiah chuan mutbu leh zinkawng mamawh lam reng reng a awm lo va, thil infun bawk nilh nalh inchar tha ang reng tak eng nge a nih hriat si loh hlirin a lo khat a. Mahse han chawi zawnga zang tak vek an nih avangin silai mu leh raltuam lam chu a ni lo tih a hre thei a. Pu Hranga pawh a thaw huai nghe nghe a ni. A chhan chu ralthuam lam chi lo akin vai sipai an lo man ta se, Pu Hranga chung chu a rit hle dawn a ni. Tichuan fel takin bangkil lampangah chuan a va dah tha leh ta than mai a. Hetih hun lai hian ral tit em avangin ram lamah chawhmeh i lo zawng pawn an chhuak tha ngam meuh lo a ni a. Naupang tual chai an rawn haw a, an rilṭam thuin an rawn chiar nak nak hlawm a. Hetih lai hian an mikhualpa pawh chu a rawn lang ve hlawl mai a. Pu Hranga chuan khawi lamah nge maw i va vah chhuah le? a lo ti vawt a. An mikhualpa chuan a melh hruk a, chhang ta mai lo chuan bangkila a rawksai dah chu a va pan hnai a. Zipar tlem a inzip pui lo chu a zip tha hret a, tlem a intung awn hret chu a tung ngil leh deuh va. Chutah Pu Hranga chu lawm lo hmel pu ang reng tak hian a han melh leh hruk a. Pu Hranga chuan a rawksai a hawn lai a lo hre ru emaw ni chu a ti rilru a, mahse leng bo daih bawk si. Mak a ti rilru hle a, tichuan nu berin chaw ei a han rawt zui ta a, zanriah chu an mikhual pa te nen chuan an kil ho leh ta a ni. Zan dar riat vel bawrah chuan sipai pen thawm a ri ta khauh khauh mai a, hai rual lovin vai sipai a ni tih a chiang a, Hlauthawng taka inchhung lama an lo awm lai chuan an kawngkhar chu dim baksak lo hian a rawn inhawng thuai mai a. Vai sipai palian zet hmui hmul dur mai hi mengsen rum chung hian a rawn lut a. An mutna lam dai dan atana an zar hliah puan te chu a pawt thla thuai thuai a. A silai dawt sei tak a hmawra chemte zum invuah van mai chuan khum hnuai leh pareng kar te chu a han hawl kual thuak thuak a. Hetih lai hian Pu Hranga chuan a nupui leh fate hlau thla bar chu a kuah khawm a, ṭik pawh ti ngam lovin an khur ru der der hlawm a. Chutah vai sipai thisen a tui hal mitmeng sen rum chuan a duh a hmu lo a ni che ka niang chu. Pu Hranga'n a nupui leh a fate a kuah khawm chu a melh vung vung a. A kawng atangin a tuipaina chu a la thla a, an belpuiah chuan a han birh pawp a, eng dang sawi lo chuan thinrim hmel put a chung chuan a chhuak leh ta a. Pu Hranga leh a chhungte pawh an thaw ta huai a, hetih laia thil mak em em pakhat chu an mikhualpa tapchhaka thu chu hlau ve awm pawhin a lang lo va. Vai sipai lo lut pawh chu hre lo ang hmiahin a awm a, an vawk chu chhum lam hawi chuan che chang lovin a thu ngar ngar ringawt a, vai sipai lah chuan hmu ni awm pawhin a lang lo va, tap chhak maia awm chu mihring pangai tan chuan han hmaih chi rual lah a ni si lo. Engmah sawi lovin a chhuahsan leh ta mai si. He mi zan hian Pu Hranga chuan mak a tiin zan rei tak thlengin muhil lovin a ngaihtuah zui nghe nghe a ni. Pu Hranga hian an mikhualpa chet vel dan hi mak a tiin han hriat chian ngial a tum a tum thin a. Mahse an mikhualpa lah chu a tawng tha duh hauh lo mai a, khawchhak lam atangin ka lo kal a, khawthlang lam ka pan dawn tih bak chu a hriat belh hlei thei lo va, Pu Hranga pawh thinrim ru tak chungin vawi tam a inseh ruh a, hnauh bo mai chu tha in a hre nghe nghe a ni. Mahse, Pu Hranga hi pazai dam leh ngil nei tak a nih avangin hetia mikhual baih vai ve tak han hnawh chhuah mai hi a hreh ve a ni. Ni thum lai cham tawh mahse naupang lein an ngaihna chu sawi loh an ṭih ru deuh tlat bawk. Pu Hranga te chhung chu a rukin an boruak a rit ruh ang reng hle a ni. Nikhat chu ei in tur an neih tawh loh avangin thlawhhma lamah Pu Hranga chuan an mikhualpa chu a hruai chhuak a. An thlawhhma kawngah pawh chuan ngawi rengin an kal dun a, Pu Hranga'n a han biak lahin aw leh ai tih bakin a chhang hek lo. Meizial a heh em em a, a zu khu luai luai reng ringawt mai a ni. Tichuan lo chu an han thleng ta a, Pu Hranga'n kha lam mual mar lam kha zawh thla la, keiin dam pangper lam hi kan fang thla ang e, kan chawhmeh hmuh ang ang kan la dawn nia, tiin ro a han rel a. An kalna tur lam ve ve pan chuan an inthen ta a, Pu Hranga chuan an lo chu a hre chiang viau a, chawhmeh tamna lampanga a rin dam pang per lama kal pawh a ni reng a. Mahse a rin loh takin chawhmeh lak tur mumal a lo awm hauh lo va, an kal khat avang chuan zu va an lo che nasa em em mai a. Chu bakah rammu sipai tan an pal tlang a, ei tur an lakna hnu hma pawh hmuh tur a awm nual a. Rei ngial vah kual vel hnu pawh chuan lak tur mumal a hmuh loh avangin a thlai hmuh fere te te tlem a zawng nen chuan thlam lam chu a pan chho ta ringawt mai a ni. Thlam a han thleng chu an mikhual pa chu thlam lam thlakah chuan ngawi rengin a lo thu a. A ipte puiah chuan thlai thar lam tak tak chi hrang hrang a lo lawr khawm hnuk mai a. Pu Hranga pawh chuan mak a ti ngei mai. A han en chiang a, a thente phei chu a thar la hun chiah lo te a ni hlawm a. A lawm em em rual chuan mak a ti hle bawk si. Tichuan mikhualpa zarah chuan an hlawhtling ta bawk a, in lam panin an chhuak dun leh ta a. Pu Hranga chuan an mikhualpa chu a mizia a hre chiang thawkhat tawh bawk a, engtia khatiang zat zat hmu thei mai bik nge tih pawh zawh zui vak a tum chuang lo va. In an thlen chuan naupang pawh an hlim hle a, nu ber pawh a hlim viau a, mahse an chawhmeh hun chu a rin aia a tam tham deuh avangin mak chu a ti ru ve hle a ni. Rambuai a pun lun zel avangin khawsak rel kawngah an harsa chho tial tial a, an mikhualpa lah a la cham reng mai bawk si a, engtiah nge i haw dawn intih sek lah chu a nawm chiah lo avangin zawh enah pawh an en tawh lo va. Pu Hranga chuan hnathawh a theiin a taima phian ro va, thawhhreh lah chu a nei si lo va, a duh chen chen cham sela kan khawsak pawn a kan phah deuh mahna tiin an nu chhingpui hnenah chuan a hrilh ta ngawt mai a ni. Khu atanga rammu sipai te an hlat hi chuan vai sipai pawh an hlawhawm nep a, a ralmuang deuh chu a ni mai a. Chutia a ralmuan deuh lai chuan Pu Hranga leh a mikhualpa chu ram an riak dun ta a. Lo chu an kal khat avangin a hnim hle tawh a, ṭin nga hmun lai a nih vangin Pu Hranga chuan a hup phurh ru hle a, thlo zo vek tur chuan rei tak an riah ngai dawn si a. In lama a nupui fanau te a ngaihtuah hle a, vai sipai lah chuan mi nu pawh an pawngsual duh zel mai si. A nupui fanau te a hmuh phak lova an han awm chu a ngaih a ngam ngang lo a ni. Tichuan hlo chu an han thlo dun tak tak a, a mikhual pa chu a chak hle mai a. Hmuamna chhung vel awm lekah te hian zau tak tak hi a lo thlo leh duai hman thin a. Pu Hranga chuan mak a tiin a han en thla ru deuh ngial thin a. Mahse han en mai chuan mi pangngai hlo thlawh dan tho niin a lang si. Mahse hmuh loh hlek kar hian a lo thlo leh duai hman thin a. A chemkawi hman lah chu a ta hriam ve duh ngai hauh lo va, mahse a hriam ngaiin a hriam reng mai si a ni. Chaw an ei te lah chuan bar hnih thum lekah a kham daih zel mai bawk si. Pu Hranga chuan mak a ti tulh tulh a, hnathawh chak viau mahse a awm dan leh chet phungah khawsak pui chu nuam a ti zan lo a ni. Tichuan kar lovah hlo chu an thlo zo ta a. Ina an haw chuan Chhingpui hian an pa chu a ngaih hle thu a lo sawi a, chutih rualin an mikhual pa chu zan tin a mumangah a hmuh thu a lo hrilh thung a, Pu Hranga pawh chu a lawm lo lek lek a, mahse mangchhia mai maia inmawh chhiat thu awm suh nem leh ta zawk a. He mi an hawn atang hian Pi Chhingpui zanmu chuan mang tha a mang ngai hauh lo va, a mumangah chuan an mikhual pa chuan khawi a lo tum thin a, a harh chhuak leh hlawl thin a. A harh hian a pawnfen leh fen hnuai te chu a lo inhlim leh vek thin a, a rukin a ngaih a tha lo tak zet a ni. Mahse mangchhia mai a nih ringin an pa Pu Hranga pawh chu a hrilh mai ngam bik lo va, a ngawih bopui ta vel mai mai thin a ni. Hun leh ni te a liam zel a, buhseng a lo hun a, Pu Hranga leh a mikhualpa pawh chu buhseng turin an riak dun leh ta a. Pu Hranga mikhualpa pawh chu rin phak bakin a chak leh hle a, a mual mualin a zo leh ta duak duak mai a ni. Mahse mak tak maiin tlai tin mai hian ni tlak dawn tep tihah hian lo mawng lamah a mikhualpa chu rei tak tak a thang bo thin a. Pu Hranga pawhin mak a tiin tih vak ngaihna erawh a hre si lo va, a lo se zawl nghah ve tawp mai thin a ni. Tlai khat chu Pu Hranga chuan a mikhualpa chu eng nge a tih reng reng tih a hre chak ta tlat mai a. A kal hnu lawkah chuan a zui ru ta a, a zui zel a, mahse thui a kal hmain a kalna hnu a hloh ta daih mai a. Tul pik hlir a nih avangin kal a harsa deuh a, nimahse a rem dan danin bawk vak titih chung ten a kal thla ve zel a. Nakin deuhah chuan thawm maksak tak a hre ta a, phun bul bul ri leh nui deuh uar uar ri a ni awm tak a hre ta a. An lo mawngah chuan hmawng kung lian zet a ding luah mai a, chu lam chu ni ngeiin a hria a, a pan hnai thla zel a, a bul lawka zuk thleng thla tihah chuan a mikhual pa chu hmawng zung kak thuam laiah chuan thlang lam hawiin a lo thu ngawi reng mai a, mak a tiin a hlau ru deuh bawk si, han auh mai a tum a, chutih lai tak chuan a mikhual pa chu A taksa dang che hauh si lovin a lu chu a inher kual a, Pu Hranga awmna lam chu a rawn leh hawi chho ta hu mai a, thinrim hmel zet hian a rawn melh tur khui mai bawk a. Chutah ring lutukin a nui ta uar uar a, a lei chu sei pui maiin a chhuah zul mai bawk a, a mitmu lah chu a var pual ru mai a, chutah zet zawng Pu Hranga hlau mang ang chu bak lengin tul pik pawh hre chang tawh lovin thlam lam pan chuan a tlan chho ta buan buan mai a ni. Thlam a han thleng chu a hlauh tawh sa nak a laiin thlam luhka ah chuan a mikhual pa bawk chu a lo thu leh ta vung mai a. Pu Hranga chuan a chempui a pawrh a, Khawnge Saizampui pa hlauh nei lova ti chungin a inti pachang lui a. A mikhual pa hnenah chuan eng dang sawi lovin i haw vat teh ang, khur ru dar dar chungin a han ti hram a. An mikhual pa pawh chu thuawih tak chuan a tho va, a kal ve nghal mai bawk a. Khua thim tawh avangin meichher chi chung zelin an kal a, Pu Hranga chuan a hlauh ruk em avangin a hmasa a kal tir a. Eng pawh lo thleng se a chempui chu sat mai thei tura inring rengin a mikhual pa chu a hnung lawkah a zui thung a. Meichher nen chuan kal chak a harsat tehlul nen a mikhual pa erawh chu a kal thei hle mai a. A thim tih hre lo ang maiin a kal hmiah hmiah a, enge a sawi hriat theih si loh hian a phun leh bul bul thin a. He mi tum hi Pu Hranga, pa huaisen hlauh nei lova an sawi thin meuh pawhin an feh kawng hla a la tih ber tum a ni hial mai. In an han thleng hlawl mai chu Pu Hranga pawh a thaw ta huai a, mahse an nu Chhingpui chuan chutia a zana zana an lo haw thut chu mak a ti ngei mai. Chawhmeh leh an buh lak sa engmah lah chu an hawn bawk si lo. Chhingpui hi nu fing tak a nih avangin an pa ram kal haw hi a hah hle tih a hria a, engmah a zawt hmasa mai ngam lo a ni. Pu Hranga chuan an nu hnenah chuan a thianpa Saikap Thianga ko vat turin a han ti a, Chhingpui pawh chuan i he lovin a han kohsak nghal a, Luhkapui thlang lamah an thian dun chuan an titi dun a. Pu Hranga chuan a thil tawn dan chu a thianpa Saikap Thianga hnenah chuan a hrilh ta vek a. An mikhual pa chuan ramhuai a pai ngei niin an ring a ni. An thla bar hlauvin Pu Hranga chuan a nupui fanaute chu engmah a hrilh ve duh rih lo a. Hetia rama buai mup mup lai hian Zoram hmun tam takah thlarau lama harh tharna a thleng a, Pu Hranga te khuaah pawh hian an hlimin an la mup mup reng a. Heta inkhawmnaah hian an mikhual pa tel ve tir chu tha in an hria a, a duh loh pawn hruai luih mai chu an rel thlu ta a ni. Saikap Thianga hian Pu Hranga mikhual pa hnenah chuan, I leng chhuak lawk teh ang, a han ti a. Mahse, an mikhual pa chuan a lo hre lawk nge maw ni teh reng, a tang ta tlat mai a. A tawp a tawpah chuan biakin thlengin Pu Hranga te thian dun chuan an mikhual pa chuan hnuk lui ta a ni. Hemi zan hian Pu Hranga mikhual pa chu chauh hmel tak hian a mu bawrh bawrh mai a, Pu Hranga pawh chau tak chungin a muhil zui ve nghal a. Zanlai bawr velah chuan ui leh ar thawm awm leh that that thin chuan Pu Hranga muhil tui lai chu a ti harh ta hlawl mai a. A han ngaithla chiang a, an kawm char maiah chuan patling ni awm tak tute emaw phun bul bul ri a hre ta a. Ngaihṭha lo tak chung chuan a han tho ṭhem ṭhem a, An mikhual pa lah chu a mutui em em mai leh nghal a. Tu tih hriat loh kum char lama awm te thawm chu bang beh chhan chuan a ngaithla ta kar mai a. An tawng ri atang chuan an mikhual pa chu tih nat ngei an tum niin a hre thei a. Sawlai khamah sawn hnuk liam ang u. Kawm chhak bung zarah khian khai hlum ang u. In chawp hian i zawn ang u tih ni awm tak te chu fiah lo ruai hian a hre thei a. Chutah Pu Hranga, mi huaisen leh rilru lian a chawk tho ta a, a puan ven sawi chinga rawhung chhah tak a lo tuk darh tawhna, a chempui hman thiam ngei mai chu lek chungin kawmchar thawm awmna lam chu a han thawng thut mai a. Chutah palian zet zet mai pathum hi an kawmchar atang chuan tuikhur lam panin an tlan thla ta rawk rawk mai a. Pu Hranga thinrim eng phiar laklawh chuan hlauh hre lek lovin a chem tum nen chuan a um thla ta zel a. Thui a um hmain palian dum ren run ho chu kawng thlang lam kham sang lai awih bung vut maiah chuan an zuang thla ta daih mai a, Pu Hranga pawh a phu chiang kher mai. A ṭim uai uai a, a hlau leh hnuhnawh hle nghe nghe a ni. He kham hi tlak palh chuan mihring pangngai tana damna chi rual loh khawp a kham khawk rawk leh awih vut mai a ni a. Pu Hranga pawhin mihring an nih chu a ring thei lo va, hlau hnahnawh tak chung chuan in lam a pansan leh ta a ni. In lama thlen chhoh leh hnu hian an mikhual pa chu a pum a lo na vak mai a. An nu Chhingpui chuan a lo buaipui a, an pa engmah sawi si lova a kal bo daih avang chuan a lo mang ang hman hle nghe nghe a ni. Tichuan an mikhual pa pumna chu zankhua deuh thawiin an buaipui a, Lalruanga dawi bur te an intir hnu chuan a zia awm lam a pan a, khuante vik bawr velah Pu Hranga te nupa pawh chu an mu ve thei ta hram a ni. He mi tuk zing an thawh leh atang hian an mikhual pa chu a rawksai nen chuan a lo bo daih mai a, Pu Hranga pawh chuan a ruk deuh takin an mikhual pa chu an zawng ngial thin a. Hmuh tur reng reng a awm lo va, khaw thenawm leh a chheh vel atanga an khua rawn tlawhtute pawh a lo zawt fo thin a. Mahse chutiang ang mihring chu tumah rengin an hmuh thu an sawi lo va, U Hranga te mikhual nel awm loh tak chu hmuh tur leh a chanchin hriat zui tur pawh awm loin a reh zui ta hmiah mai a ni. He mikuma an lo hi mak tak maiin an mikhualpa thlawhna lai apiang chu a hnim leh thei ta reng reng lo va, a kum lehah pawh hmun hrana lo nei loin chul an rit a, thlai a tha duhin a fai hluau reng mai a, buh leh thlai pawh tam tak an thar nghe nghe a ni. Mahse an lo mawng Bung lian tak mai chu tlu tur ni awm taka ri uan uan leh patlingna tuar thawm ang tak tak te a chhuah fo avangin chhingpui thla a ngam thei ngang lo va, chulai hmun leh a chhehvel ram chu lo atana nei leh ngai tawh lo turin Pu Hranga te nupa chuan an chhuahsan ta a ni.